Vawiin chawhnuah hian thupuiah hian zekhelhna tih hi han thlan ka duh a. Kan thupui hi zekhelhna a ni tawp mai a. Hei chanchin tha thuthlung thar kan han tihah hianin thuthlung thar han ti mai la henga kan thil hmuh tam tak chanchin kan hriat hi thil lo awm tur te hlim thla an ni a. Thil vawinia kan hun tawn mek a hi thil lo awm leh tur atan hlim thla an nih hian zekhelhna a ni mai a ni. Chu chu Bible tun hmaa thil lo thleng tawh pawh ni se thil lo awm leh tur a nih khan a awm hmasa khan a lo awm leh tur hlim thla rawng an lo bawl thin a, chu chu zekhelhna kan tih hi a ni ber mai a. Sodom leh Gomorrah kan tih te kha Bible ah hian an thi miah lo a nia tih Isua'n a sawi a ni. Tunlai thangthar te zingah hian kaihthawhin an awm leh ang a, a ti a. Chuti nih si chuan Sodom leh Gomorrah kan han tih te, hmanlaia Pathianin a mite thu awih lo a hrem thinna kha thil lo awm leh tur an nih tlat avangin hmanlaia an lo chan tawh a kha tunlaia thil lo awm leh tur Lo entir lawkna hlimthla a nia. Kha mi hlimthla rawn changtu zela kha zekheltu an lo ni ta mai thin a. Hei kan ram ah hian mihlim ramah hian zekhelh zia khen khel zia si tak si han tih te hi a tam viau mai a. Tam tak hi chuan ziak an khel tih an hre lem lo va, thenkhat chuan ziak an khel tih te pawh an inhria ni mai thei a. Hei rambuai dawn vel khan Ih hetia han zai hlimna ah hian lam ho kha an in kap thin a ni thleng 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 an in tia an in kap lu tlu ve tawp tawp mai a a mak mang e kan te hmuhnawm en hian kan en mai mai thin a an lam kha mahse a hnu lawkah sangkhat zakua sawmruk leh paruk a buaina a lo thlen a khatiang anga kan ramin ah buaina kan lo tawh takah khan khatah. Milim ho Pathian nge thlarau changtu tena lampa an lo tih kha zekhelhna lo ni reng mai tih kha min hriat chhuah tir a. Chuti ang deuh chuan kan ram chhungah pawhin rawngbawltu tam tak hian thil lo awm tur hlimthla zekhelhna chang an awm a ni. Hei han lama A bag zawng hlir a kal hun lai te kha a awm a. An han chan tak tak kha chuan step ah pawh hian pheikhawk sang pawh hi bun mahse an bag zawk zawk thei mai mihring kal ai chak mah hian tlu miah lo an bag thei a. Khang ang bag bag thlarau an tih mai lo thlen hnu atang khan kan ram kan ram kohhran hi a hnung tawlh tlat a ni. Chu chu tiang khan lo chang lawk hian awm thin a ni. Hei. Innam thluk te pawh kha a rawn nasa viau a, Kohhran hian Pathian thuthlung kan tluk san tial tial khang atang khan tih te kha a tak ramah khan kan hriat a tha a. Hei Bible a zekhel kan han tih zingah hian Ezekiel-a te pawh khan zi an khel nasa khawp mai a, khami kha thuma han sawi lawk ka duh a, ka sawi tum taka chu a la ni chuang lo va. Pathianin Ezekiel-a kha Jerusalem kawt thlerah i ban han hlim tel tawl la, va mu rawh a ti tawp mai a ni. Pathian thu nia a chan a hrehawm viauin ka ring a. Kan tunlai hun chu ni se Pathian tir a nih kan ring pawn ka ring lem lo va, a hun lai pawh khan an ring chuangin ka ring lo va. A sam zat ve chauh te kha chempuiin an tan tir tawp mai a nia, a rin hi har ang reng khawp mai a. Chute Jerusalem kawtthlerah i muanga Israel te awm dan tur hi i chang tur a ni tih a ni. Chuta a chan tura chu i vei lam delin ni zathum sawmkua i mu tur a ni. a ti a. Tichuan, Israel ten kum khat an chan zel aiah nangin ni khat zel i chang ang a. Ni 390 veilam dela i mut chuan Israel te tan chuan kum 390 tihna a nia. Tichuan, Ezekiel-a chu thawh chhuah la phal leh lo va, chumi zawhah chuan i dinglam delin ni 40 i mu leh tur a ni, a ti a. Tichuan, Israel te chuan an thawh chhuah hmain Kum 40 an la bet leh dawn tih entirna mai a ni. Chu chu Ezekiel-a khan a chang a, Chumi chhung chuan i ei tur chu a ti a, a ei tur kha mi chhunga a ei tur kha engkim teh thlapin i ei tur a ni a. Hei mihring ekin i ei tur chu i siam tur a ni, a ti a. A hnuah chuan thil bawlhhlawh lutuk Lalpa ka tawk ngai lo a tih khan a ni leh mihring mihring ek aiah ran ek ka pe ang che. Chu chuan i ei tur i siam tur a ni, a ti a. Israel te awm dan tur a chang lawk a ni. A hun laiah khan zia a chang a, heng zia a an chan hi, zia changtute an chan hi a hnu lawka a lo thleng dik a awm a, kum rei tak hnua lo thleng dik an awm a ni. Zawlnei Isaia'n nau a lo piang, fapa pekin kan awm e a han tih khan a piang mai lo. A hnu kum za sarih velah daih a piang a ni. Mahse khata a sawi kha a dik tho mai ni. Nau puak puan te lo tah lawk a ni. Chuvang chuanin a kar a hlat avang khan a dik ta lo a ni lo va, Lalpa thu chu engmah lo anga awm ta a ni lo ve. Mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei a ni zawk e a ti a ni Bible-in. Pathian thu hi Pathian ka a thu chhuak reng reng thil tih nei lovin ka hnenah a lo let lo vang a ti tawp mai a ni, Pathianin. Chu chu Ezekiel-a'n ni 390, chu chu Israel te tan chuan kum 390 tihna a ni reng mai a. Tichuanin a hnuah kum sawm, hei hemi Ezekiel-a ze chan hi kan ramah hian a thleng dik em em mai a, kan sawi duh chu Israel hnam bo Israel-a ram atanga chhuak kan nia, China kum tam tak kan tang a, chu mi hnuah kan tlan chhuak a, khawthlang lam panin Burma kal tlangin hetah Mizoram hi 1556 ah Mizoram kan lut a ni, Tiau kan kan a ni, 1556 ah. Tichuan kan ram turah Pathian min min hruai lut a, he ram hi ram ruak Ram ngaw chhah tak mai a ni a, ran rual kulh, ran tha chi tinreng te awmna a ni Mizoram hi. Tichuanin 1556 atang chuan dinglam delin kan han but a kum 390. Tichuan chu chu a lo tlak chuanin 1946 ah 1946 a lo ni a. 1946 ah khan kan hnam hi thawh kan tum a kan tho thei lo a ni. Hetah hianin 1946 ah hian Mizoramah thil lo thleng pakhatna chuan bawm zawn bawm zawn a lo thleng a, pahnihna chuan political party Mizo Union a lo piang a ni. Mizoramin politics kan hmelhriat tan ta a, kan hnam kan vei a, lal ban kan duh ta a. Tichuan kan hnam dinchhuahpui kan han tum ve a ni. 1946 ah khan tin Israel kan nih chhinchhiahna turin Pathian bawm zawn bawm zawn chanchin tha dak bawm zawn a kha Mizoram ah a lo chhuak a, namen lovin harhna Mizoram ah a thlen a ni. Hemi atang hianin Mizote zingah Israel nia inhriatna hi lo piang tan a ni. 1946 daih tawh atang khan mahse kan tho chhuak mai thei lo va. Tichuan Ezekiel-a khan ziah a lo chang a, ni 390 i chan hnuah hian ni 40 dang I dinglam delin i mu leh tur a ni, a ti a. Tichuan chu chu kum 40 a lo nih leh chuan 1986 a lo ni ta a. 1986 hi khawvel pumpuia UNO inremna leh muanna kum an tih kha a ni. Tichuan chumi kumah chuan India sorkar leh mnf hian inremna an siam ta a. Chutah chuan Mizo hnam hi khawvel hriatin Mizoram kan tih hi khawvel hriatin puan chhuah tan a lo ni ta a. Tichuan chuta tang chuan inremna a lo awm a, state a ni maw kan hmuh tak kha, state kan lo hmu ta a ni. Chu Pathianin a chuta tang chuanin kan hnam ding chhuak tura hmalakna hi kan nei tan ta chiah a. UT ah kan lut hmasa phawt a, a dawtah state kan ni a, UT a nia, state a nia, a bak leh a pathumna tur chu independent a ni. Hei Pathianin min hung chhuak ngei ngei dawn independent ah hian. Mahse chumi independent tur chuan chu chumi inkar chuanin Ezekiel-a ze chan kha kan ramah pawhin a thleng dik vek a ni. Israel ramah pawh thleng dik ve tho mai thei. Mahse khawvel ram dangah tu hnam zingah nge thlen dik ve ang aw? Pathian thu hi a thlen dikna te ta a ni tawp mai na. Tian a inziak a, Pathian thu tiam te engkim a awm vek. Mahse a thlen dikna te ta a ni tawp mai ni. Roluahtu an awm a ni. Roluahtu tur hi Pathian inruat a nei tlat a. Israel-ah chuan roluahtu chu fatir an ni thin a ni. Israel-a fatir hmasa ber chu Reubena a ni a, Ka ka thil tih theihna i ni, ka fatir i nia, ka thil tih theihna pawh i nia, mahse chung nung berna i nei lovang, ro i luah thei lovang a ti tlat mai a ni. A pa hmeinu a lo mutpui vang a ni. A pa khumpuia. I pa khumpui i tih bawlhhlawh vangin. A ti a, chuvang chuan fatir nihna kha Reubena an chhuhsak a, Josefa hnenah an pe ta daih mai a ni. Chu chu Chronicles ah te khan chiang takin an ziak a ni. Josefa chu fatir a lo ni ta a. Tichuan Josefa fatir nihna chu Ephraim-a lu chungah pek leh a ni a, ban kaw kalh malsawmna khan Ephraim-a kha fatir a rawn ti ta a, Jeremia, Ephraim-a hi ka fatir a ni. Chu chu Israel-ah chuan fatir zel hian ro an khawm a ni. Rokhawmtu tur a ni. Chutin chuan Bible-ah hian thil tam tak thuthlung kan tih te thutiam te hi awm mah se la, a rokhawmtu tur chu Israel-a fatira kha a ni lo thei lo a ni. Chu Israel fatir, Israel hnam beram bo chu Mizote kan ni tih ka sawi tawh kha. Tichuan kan ram dinchhuahna turin bul kan tan ta a riat ruk atang hian bul kan tan a ni. Chu chu Israel fate kalkawng hi rin aiin a thui khawp mai a ni. Tichuan riat rukah chuan bul han tan mah ila kan ram a chanchin tha lo luh sangkhat zariat 94 atang te kan rama thlarau thianghlim lo thlen sangkhat 96 atang te khan hun bi kha Bible ah hian chhinchhiah a nih vek si avangin Abraham-a'n kum za a tlin hma loh leh sari kum 90 a nih hma loh chuan thutiang fa Isaka hi piang thei tlat lo a ni. Chuvang chuan kan ram Kristian hian kum za a lo ni 1994 ah 1994 ah khan Mizoram in kum za a lo tling ta a. Tah chuan thutiang fa Isaka thlah Israel fatir Bible ah hian hnam hnih chiah kan hmu a ni. Pakhat chu Adama thlah a nia pakhat chu Israel a thlah a ni tawp mai a ni. Hei Bible ah hian an ziak chiang khawp mai Rom ziakah khan Abrahama thlah te an nih avangin A zain a fate an ni lo, a ti a. Abrahama thlah an ni vang khan a fate an ni vek lo a ni, Abrahama thlah te hi. A chhan chu Isaka kha thutiam avanga lo piang a ni a, Abrahama chi atanga piang a ni lo va, thutiam avanga piang a ni avangin Abrahama fa a ni lo va Isaka hi, mahse Abrahama thlah ah ruat a ni tlat a ni. Abrahama thlah te an ni avangin a zain a fate an ni lo. Tisa fate chu Pathian fate an ni lo va, tisa dana a fate kha Pathian fate an ni ve lo va. Thlarau dana lo piang chu Abrahama thla ah ruat a ni. Thutiam chu hei hi a ni, Na kum tun ang hunah ka lo kal anga Sari hian fa a hrinsak ang che tih hi, tiin a ziak kalh a ni. Chuvang chuan thutiam zawng zawng te, pu nihna te, thuthlung zawng zawng te chu an ta a ni si a. Chumi rochuntu tur fatir nihna chu Isaka thla ah khan Abrahama thlah hi, Isaka hian Abrahama thlah hi an chhui ta a. Tichuan Abrahama ah hian Adama thlah hi an ti tawp a. Adama thlah kan nihna kha Isaka hian min ti dam ta a ni. Adama thlah a tih dam hi tih hla te pawh kan neih kha maw? Isaka ah khan tih dam a ni ta. Isaka khan Abrahama thlah ni miah lo, Abrahama fa ni miah lo, Adama thlah ni miah lo Isaka a lo piang ta. Isaka ah hian i thlah te an chhui tawh zawk ang tiin Isaka chu thlarau a piang thutiam fa a nih avangin kha Isaka thlah atang khan Israel a lo chhuak a, chu Israel atang chuan Isua Krista pawh hi lo piang a ni. Chumi Isua Krista'n anni chu unaute ti zak lo ve a han tiang khan a pianpui unaute unau tam tak zingah ani chu fatir a nih thei nan a tih kha maw? Chuvang chuanin Israel fatir nihna changtu rokhawmtu Isua Krista ina a tlana a tlan chhuah A thisena a lei a ni. Chhandamna erawh chu mi zawng zawng tan a siam. Isaka thla te pawh hi a chhandam tho. Mahse tlanna erawh chu Isaka ta a ni tlat. Berama Moria tlanga Isaka hi Berama an tlan ang khan khata Beram kha Isua lo lang tur entirna zekhelhna a ni. Tichuan Isaka maichama hal hlum tih hlum ngei ngei tawh tur a aiah Beram an talh a, Isaka a nung ta hlauh kha tlanna chu a ni. Chutiang ang chuan Isua Krista hian he fatir hi khawvelah hruai luh leh kan nih theihna turin min tlan chhuak ta a. Tichuan chanchin thain min hring a, 1994 ah tunah chuan thuthlungah min luhpui ta a. Tichuanin Chan nih i chang ang a ti tlat mai a ni, Malsawmna khan. Jakoban Malsawmna khan Josefa kha Aigupta rama i hrina kha rawn hruai rauh a ti a. Enga ti nge kan tih chuan awn khawpui thiam Potifara fanu Asenathi lakah khan fa lo nei a ni. A nupui kha Zentel mi lo ni daih tawh mai a ni. A fa kha Pier Israel, Israel thlah dik tak a ni tawh lo va. Chuvang chuan hrin nawn a ngai ta a. Jakob-a khan kraws hnuaiah a hring nawn ta a, a lo ban kawkalh ta a. Tichuan a dinglam malsawmna kha Ephraim-a lu chungah a dah a. Khawvel leili-ah mipui nasa tak ni turin lo pung rawh se, tiin mal a sawm a. Tichuan i unaute aiin chan khatin i nei tam ang a ti a, chan hnih a pe a. A chan hnih a pek a kha chu Ka khandaih leh ka thalngula ka lak a kha ti tlat mai a ni. Khandaih leh thalngula a lak a kha thlarau lam thil a ni lo, ram a ni. Ram pek a tiam tlat mai a ni. Chuvang chuan khandaih leh thalngul hmangin ram an lo la a Abrahama te hian. Chuvang chuan Josefa khan Pathian thuthlung ah Ephraim-a khan Pathian thuthlunga malsawmna Min thlahtu Abrahama te, Isaka te, Jakoba te, a ni lo, Abrahama te, Isaka te, keima hming te chu anmahni hmingah pu tawh rawh se, a ti miah mai a ni. Hmingah a pe ta a ni. Chu chu Ephraim-a khan a chang ta tlat a, Abrahama ro a khawm a, Isaka ro a khawm a, Jakoba ro a khawm bawk a. Khata thuthlung zo zawng zawng lo par chhuahna tur khan Ephraim lu chungah a dah a, khawvel lei leh mipui nasa takin lo pung se la, tin chan hnih kha malsawmna bakah khan chan khat dang ka pe chuang leh ang che, chu chu ka thal ngul leh ka khan daih a ka lak a kha, a ti a. Tichuan, khami thuthlung zawng zawng a lo din chhuahna tur khan khan daih leh thal ngul leh silaia ram an lak thei chi ram a hi. An lak theih chi rama hi pek a tiam ta a. Chuvang chuan ram pek a tiam a, thuthlunga lal ram lo ding tura hi Ephraim-a lu chungah Ephraim-a rochan turin dah a ni. Chu chu vawiin kan rochan tur, kan dinchhuahna tur a nia. Ram min pe a, tawng min pe a, sakhua kan nei leh a ngai a. Ram, tawng, hnam, sakhua. Kristian chu mi zawng zawng inṭawm a nih vang khan mi hnam bil ta a ni lo a ni. Hnam bil ta a nih loh vangin Zentail nikin rual hian Kristianna hi a lo tawp ta ṭan ta a. Vawiin Kristian an kiam an kiam em nasat em em nasa hi Zentail nikinin a rawn hrut ta vek mai a ni. Chuvang chuan Bible in a sawi a, Peteran a sawi a, van te chu nasa takin a boral ang a ti a, nasa taka riin a boral ang a ti a. Chu chu tuna kan van hriat anga van te chu nasa taka riin a boral ang han tih te kha khawpui ri bak hi chu van rik dan tur hi kan hre mang miah lo nia keini chuan. Kan van hriat kha khimi dum pawl ngawt khi nih chuan van te chu nasa taka riin a boral ang han tih kha chu khawpui ri vak dawn ni awm ang e ti mai tur a nia. Mahse khawpui ri kan tih lah chu Bible chuan Pathian aw ni ti leh hlauh sia. Khawpui a lo ri a, chu khawpui ri ni awm e an tia. Isuan chu chu khawpui ri ni lo a Pathian aw nih chu. Chu aw chu ka tana chhuak a ni lo a, in tana chhuak a ni ti daih mai a ni. Chu aw chu engtin a tih kha, ka chawi mawi tawh a, ka chawi mawi leh bawk ang tihna a ni tih. Tichuan vante nasa taka rin a boral ang, thuthlung reng reng hi sakhua hi an vanglai takin an tawp tlat thin. Israel sakhua an vanglai takin an tawp a ni. Isua lo kal a, temple te a ropui lutuk, an biakin te a ropui lutuk, an chhuang a ni chhuan pawh kha. An Pathian thu, an thuthlung ai khan an temple an chhuang daih Isua hnenah. Lalpa en teh he biakin hi ropui nia an tiang kawh hmuh ngat a ni. Mahse Isua'n eng nge ni sawi? Ti chim lo a lung intiang reng reng a awm lo ang. He in hi chhiat ula, ni thum chhungin a hran ka tung ding leh ang a ti ngat a. Chu chu ka a taksa chungchang thu sawina a ni, an ti. Tichuan Isua chuan a taksa thar Kohhran hi kum sang thumna a tun din leh ngei ngei a tum a. Chu Kohhran tun din leh a tum a chu a Kohhrana chu mihring an nih avangin Abrahama ko hrang tawh ang khan khawvel hnam zawng zawng zinga a hnam thlan fatira hi vawiin min ko hrang leh ta a, Kohhranin sakhua neiin vawiin Lalpan min lak chhuah a duh ta a, ram min pek a tum ta a. Chuvang chuan ram kan tih a pawimawh a, sakhua a pawimawh a, hnam a pawimawh bawk a ni. Eng hnam nge kan nih kan chian a ngai? Eng sakhua nge? Kristian kan nih ngawt chuan Kristian sakhua, Kristian kan ti sakhua pawh a ni lo a ni. A nih takah chuan chuvah chuan hnam bil ta a ni lo a, mi zawng zawng intawng. Hei kan sawi fo thin a, sakhua tih hi Mizo tawngah chuan sa tih hi hnam tihna a ni. Eng sa nge in nih, eng hnam nge in nih tihna. Min a sa a thlak thei, a hnam a thlak thei. A hnam a thlak chuan sa phun a ni. Sa a phun, a hnam a phun. Sailova pawh sa kan phun thei, kan hnam kan va dah thei, kan va thlak thei. Sakhua in sa a phun thei. Hnam a thlak thei. Israel sakhua pawn Jentail kan tih hi Israel ah siam daih thei. Saphun kan ti thin chu chu. Kan Mizo pi leh pu te pawn san phun thin. Hnam an thlak thin tihna a nih chu. Chuvang chuan sa tih chu hnam tihna a nia, khua tih chu Pathian tihna a ni. Chuvang chuan hnam leh Pathian inzawmna tak sakhua kha hnam Pathian a chu a ni. Kan pi leh pu ten sakhua an nei, chu chu Pathian nen an inzawmna a ni. Khua nun tih nena an inzawmna kha a ni. Kristian kan nih mah daih in chu sakhua chuan an nun a vawng tlat mai a ni. Vawiin Kristian kan ni a, Kristian kan ti Kristian hi sakhua a nih loh avangin Kristianna hian kan nun a vawng zo lo, kan nun a vawng thei lo. Kristian ramah ruk ruk a bang reng reng lovang. Bi tan in a len telh telh a ngai. Kristian kha sakhua hnam siam danglam thei a nih loh vang a ni. Chuvang chuan chu Kristianna atang chuan he hnam hi min lak hran a duh avangin Jentail nikin kan ti hi a lo thleng mai a ni. Hun tawp a hi. Tichuan a vang lai taka an hun a tawp thin avangin sakhua kan tih van kha chinah chawhmain van pathum ka sawi tawh a, van te kha nasa taka riin an boral thin. An vang lai takin Israel te pawh a ni. Kum 40 leh kum ruk an sak a tia. A rei vet vet khawp mai, kum sang lina atanga kum sang ruk thlenga ding kohhran entirna mai hi a ni. Kum sang lina Isua lo lang a, tunah chuan kum sang ruk a lo ral ta. Isua lo kal atanga kum sang hnih chhunga biakin leh sakhua zawng zawng kan tih entirna mai hi a ni. A ropui kum 40 leh kum ruk an sak. Mahse Isua'n hriat rawh u ti. Ka in chu tawngtaina in an ti thin ang. Mahse, nangni chuan suam hmang te pu ka insiam a, pawi tangka thlengna dawhkan engkim in lo hung chhuak vek tawh mai. Thu ro inzuar a, parva inzuar a ti. Kan zuar vek reng a ni. Thlarau damna duh kan te kan zuar thun a, engkim hi kan zuar vek mai a ni. Chuvang chuan temple a lo luh khan tangka thlengna dawhkan a nem thu a. Thu ro zuartute hnenah phei chuan sawtah kal ro ti mai a ni. Vawiin an thlarau thianghlim kan tia kan zuar nasa lutuk a, thu ro kan zuar a. Keimahni thlarau thianghlim a hrin kan nih kan hre si lo va, a chan a chan tur emaw kan ti tlat. Thlarau chang apiang kan induh ringawt mai a. Thlarau chang thin chu zen tel te lo. Thlarau apiang an ni ve lo va, thlarau hi an chan turin Pentecost a rawn pe lo. Chu chu zakham ta a ni. Bible ah kan hmu zakhamna a ni. Thlarau a piang kan nihna ah kan ding chhuak leh dawn. Chumi Thlarau Thianghlim a hrin tak mai chu Isua Krista pawhin Thlarau Thianghlim a hrin a ni. Hrin a nih dawnin a nu Thlarau Thianghlimin a khat a tih zel a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim a hrin, a pian a piang a ni. Isua hi Thlarau a Thianghlim a hrin a ni. A unaute anga kawng engkim a lo awm hi a tan a tul a ni tih Hebrai ziakah khan. A chhan chu a unaute kha tisa leh thisen changtute an nih tawh vangin amah ngei pawhin chu bawk chu a rawn chang ve ta a. Thihna in thihna thuneitu Diabola chu tih boral theihna tur leh thih loh vanga dam chhunga bawi awm zawng zawng te a chhan chhuah theihna turin a tanpui thin te chu van tirhkoh te an ni lova, Abrahama thlah te kha a ni a tanpui thin ni te a ni. Chu chu Bible ah an ziak kalh a ni. Chuvang chuanin vawiinah chuan thlarau chang ni lovin thlarau apiang kan nihna kan hnam hi Pathianin min hun chhuah a duh a. Sakhua neia chu sakhua chu thuthlung chuan kan thinlung zawng zawng a veng ang a, an thinlungah ka thupek ka dang a, anmahniah kei ka awm bawk ang. Chu chu an hnena ka thuthlun thar tur chu a ni. A ti hmiah mai ni Bible ah khan. Chumi nei tur chuan, chumi rochun tur chuan vawiin hnam min kaihthawh a duh ta a. Hei kan ramah zawlnei kan nei ve a, Pastor Chhawna zawlnei lar tak kan nei, midang pawn tam mai. Chung ah pawh chuan thil tam tak an ni pawn zian rawn chang a ni. Chuvang chuanin Ezekiel-a Zechan ram a tawp tawh a, Sangkhat zakua 94 atang khan chu mi kawngah chuan hnam thawh lehna kawngah Pathianin kan hnam hi min hruai a, a Pathian thu lamah sakhuana ah thlengin hnam min ti harh chho zel a. Tichuan a political level ah a leilung lamah intitiang ram leilung lamah kan ram hian independent a hnaih tial tial. Mahse sakhua kan neih si lova Kristian ni chunga independent chu Kristian Tam tak an awm alawm hei, tuna Ukraine kan tih te khu Russia nena indo te hi Mizoram an Christian an tam daih lo, 80% chung daih sin Christian, Christian ram vek an nih khu. Mahse kha Christian ram kha a thianghlim thei lo reng reng mai ni. Hnam than an ni bawk si lo va, an sakhua sakhua tak an nei lo, Christian kan ni ringawt mai ni. Christian kan ni phawt a. Kohhranah kan awm a ngai a, kohhran dan kan zawh kim a ngai a, chhandam kan ni chuang lo, pianthar leh phup ta ngai. Piangthar bawk si, kohhrana awm bawk si lo phei chu an ring chuang lo. A chhawng a tam lutuk. Hmana dan thuthlung hnuaia phur zawh loh nghawng kawl a tih ang mai khan vawi tam tak kan piangthar a eng kan ang thei chuang si lo va. A chhan chu kan sakhua loh tur kan la vawn vang a ni. Thlaler kan pal lai a ni kha kha chu. Mahse chungah chuan ram tung ding turin, hnam ding chhuak turin Pathianin min rawn luhchilh a duh ta a, hnam hi thangharh turin min duh a ni. Zekhelna Chu kan ramah pawh thil tam tak ziain an chang kan hmu thiam si lo a ni. Vanram thuru ang tho kha a ni. Kan hmu thiam lo va, kan han tawng mawlh mawlh a, kan han tawng mawlh mawlh a, a hnuah hriatchhuah leh te chu kan nei. A lo ni reng mai a, a lo ni reng mai a kan ti. Thil mak deuh deuh hi kan ramah a thleng thin. Kha kel kang harhna kan tih bawr vel, khalai bawr vel kha niin ka hria. Engati nge ni? Pathian hnathawh a lo thlen khan patling pui pui nitlung nutlung pui pui kha an no sen that leh a, naute hnute hnekna bottle feeding bottle a hnute te an intulh leh sup sup ka, hei chu whatsapp awm tawh hnu a ni, phone kan nei tawh hnuah an rawn post chuai chuai mai a nih kha, nau kan hring an ti thul biakin a chi hrang hrang a tam lutuk, khang zawng zawng kha ze khelhna vek a ni, kan hnam a piang dawn ze khelhna vek a ni. Chuvang chuanin kum zami ni tawh sian kan nausen tlat, kan puitling thei miah lo. Kan puitlin theih miah lohna ram hian kan ram hi eng nge ni? Kan sakhua, kan thuthlung hi eng nge ni? Eng Pathian thu nge kan vawn? Bible-a kan hmuah chuan Jericho, Jerik, Jericho hi a hming awmzia chu tum khawpui tihna a ni a, thla khawpui tihna a ni bawk a ni. Tum khawpui a nia, thla khawpui a ni. Khaw nuam tak a ni. Mahse, zawlnei Elisa a lo kal khan Lalpa en teh he khawi khaw nuam tak a ni a, amaherawh chu nau chhiatna ram a ni ti. Nau an piang nasa em em an puitling thei tlat lo, nau chhiatna ram a ni. Pu Rintluanga'n Mizoram te chu nau chhiatna ram a ni lo reng reng. Nau ngek, nau ngek ram te pawh kan nei sin a ti a. Nau, nau an hring thin a, an puitling thei lo. Elisa in an en, Elisa khan an en vang vang a, e, in tui tlan a dik lo a nih hi. Tui thawl thar a rawn la rawh u ti. Tui thawl thar an han pe a, chi a al ta a. Tichuan a thing nawk nawk a, an tui in tur hnar a lei ta a. Tunah chuan in tui tlan ka ti thianghlim tawh e, a tih kha. Chutiang ang chiah chuan vawiin kan tui tlan hi tih thianghlim a ngai a, tui thawl thar kan mamawh, thuthlung thar kan mamawh. Ring lah in nung ang tih ngawt hi chuan maw kan puitling thei miah lo. Kum za kan nih pawn ti reng hi kan nih hi. Inkhawm kan ngah tulh tulh a. Ṭan hun kan siam a, hei a mak hi ka ti ṭhin khawp a. Ṭan hunah hian an kal ṭan chiah hian ka hria. An kawi nguah hming lam kan nan chuan ti ni awm tak hian kan puitling thei lo reng reng. Inkhawm a tam lutuk ti tlem ang ti dawn la, kan ti thei tawh bawk si lo a, kan piang sual zo vek tawh. Nauchhiatna ramah kan lo piang a ni. Mahse tunah chuan kan tui in tih thianghlim, kan tui tlan tih thianghlim a ngai ta. Ring la in nung ang tih ringawt hi tlan chi kan ni tawh lo. Taksa tlanna, siam thar lehna, tlanna thuthlung tharah kan ram hi kan luh a ngai a ni. Chu chu kan ta tura Pa ruat, Pathian ruat a ni a. Isaka Berama tlan a ni ang khan Isua Krista ina a tlan chhuah te chu Mizo hnam te hi kan ni dawn a ni. A chhandam chu khawvel hnam zawng zawng A tlan chhuah taksa a ram a pek, taksa a luah tur ram a pek tur hi chu Mizo te kan ni. Chumi chu vawiin chawhma ka sawi van ram ka ti, van lal ram kha a ni. Chuvang chuan chumi luah tur chuan Pathianin min duh a. Hei khawngaihna chanchin tha thupui a lut ang aw. Sawina hun ka nei tlem em ai. A hma chu sawi tawh lo mai ang. Trinity ram kan tih kha. Isua atangin khawngaihna hun khawvel a rawn hawng ta a, Trinity in kan ding a ni. Trinity kan tih lah hi Bible ah lo awm der si lo. Hei hi khawngaihna hun, rinna hun a ni. Hei hian kum 2000 chiah hun a nei. Tichuan hemi hnua lo awm leh tur chu van thumna kan tih kha a ni. Hei van hnihna, khawngaihna hun hi van hnihna a ni, van thumna. Tichuan van khatna kan tih pawh kha dan thuthlung kha Dan thuthlung pawh kha ka sawi khan hei hi van thuthlung kan tih hi van an nih vangin khimi a dumpawl lam khi ni lovin hei van a nih vang hemi tawp chu nasa taka riin a boral ang. Van te chu nasa taka riin a boral ang. Vawinia pawh Zaipawl kan kan nei nalh tual tual ang, kan zaithawm a tha tual tual ang, eng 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 program pawh siam ila kan kal tam tual tual ang, mihring kan tam tial tial, rimawi engkim kan nei tam tual tual. Tun hma chuan biakinah khuang pawh lak luh an phal lo, khuang tel lovin kan zai thin. Ka naupan lai pawn lam an awm pawn an pawt thu hmak zel, lam an phal lo. Khati ram atanga seilian kan ni a, mahse rimawi engkim kan la lut a, Salvison hian tawtawrawt an rawn la lut a, chutah khuang hnih, khuang khat a ti hnuah khuang hnih, keyboard, guitar, bass guitar, tunah chuan electric drum nen biakin tinah kan hung deuh vek tawh mai a ni. Mahse hetianga rimawi hrang hrang nena Kan hun tawp lam kan hman hi nasa taka ri a van a boral hun tur a sawi hi a thleng dik chiah mai. Kan au nasa tial tial anga, kan thusawi a ring tial tial anga, hmanrua kan nei tha tial tial a, vawinia pawh hei zawite pawn sawi la inhre vek mai a ni. Tichuan van hmasa te chu an ral anga, tichuan van thar leh lei thar a lo lang anga te a ni. Vawinia van hmasa leh lei hmasa boral tur. Vawiin chawhma ka sawi a ka. Chu van boral tur chu he thung thuthlung sakhaw hmasa hi a ni. Chuti rual chuan Bible in a rawn chhuia chu amah Pathian thu chauh hemi Bible thu a hi a ni a, Jentail ram hi a chhui ve vak ngai lo. Bible thu kan tih zawng zawng en mah rawh Israel te chanchin chhuina vek a niang. Chuvang chuan vawiin pawh van tawp na tur ber chu Mizoram hi ni tlat a ni. A chhan chu tah hianin a zuih ralna tur tak tak chu Mizoram a ni. Hetah hian van thar leh lei thar lo ding chhuak ang. Khaw thianghlim Jerusalem a tia, van thar leh lei thar te a tia, van lal ram te a tia, ti sang sangin a sawi. Mizoram hian Jerusalem thar a inhung chhuak dawn. Chu chuti chuan helai van hmasa kan kan tih khawngaihna hun, hemi khawngaihna hun Trinity kan tih rinna hun hnuaia Hemi hnuaia sakhua kohhran lo awm tur hlimthla hi Paula hian a chang a ni. He vanthumna lo ding tur hlimthla hi Petera hian an chang bawk a ni. Hei tak hi a nia vawiin leh tawite a han sawi ka duh tak a chu. Hei Galatia bung hnih chang sarihah hian kan chhiar lawk ang e. Chuti a hnekin Sertante chanchin tha Petera hnena kawltir a awm angin Sertan lote chanchin tha ka hnenah kawltir e awm tih an hria a. Sertante tirhkoh ni turin Petera tana thawhsaktu ngei chuan Jentail-te tirhkoh ni turin ka tan pawh mi thawhsak bawk si a, a ti a ni. Tirhkoh pawl a sawi a ni. Sertante tana bel ruat chu Petera a ni a, Israel-te tana bel ruat chu Petera a ni a, Jentail sertan lohte tana bel ruat chu keimah Paula ka ni, a ti. Tichuan hetah hian en ta ila thil a lem leh a tak lo lang tura hi Paula hi a va sual ta ka tihna a ni lo. Paula hian a ze chan, a hlim thla chana hi a hre reng. Pathian hnenah pawh laksak tur hialin a dil a ni. Mahse ka khawngaihna i tan a tawk. Ka thil tih theih lohna hi, ka thil tih theihna hi chak lohna asin tih famkim a awm ni, a ti a. Mosia pawh ka dan ram luh ve phal lo. Pathian hnenah a va dil leh a, hemi chungchang thu hian min rawn be tawh suh, a ti hmiah mai ni Pathian hi. An chanvo tura an hlim thla chan tura a dah a ni. A chhan chu Mosia kha thuthlung hlui hlim tha chang tura dah a nia. Kanaan ram luah tur thuthlung thar hlim tha chu Joshua hian a chang daih mai a ni. Chu chu an chan tura Pathian dah a nia. Hemi khawngaihna chanchin tha hnuaia Pentecost atanga kohhran lo ding zawng zawng te awm dan tur hlim thla hi Paula hian a chang a ni. Chuvang chuan chanchin tha hi pahnih a awm kan tia a ni lo kan tia mahse pahnih a awm a ni. Jentail te hnena hei tak tu ka sawi kha in lo ngaithla in ka ring. Jent eh Sertan te chanchin tha Petera hnenah kawl tirin a awm pakhat. Sertan lo te chanchin tha ka hnenah kawl tirin a awm. Sertan te chanchin tha a awm a, sertan lo te chanchin tha a awm. Galatia bung hnih chang sarihah Chiang lutukin Bible-in min hrilh a ni. Chuti nih chuan Sertante chu Israel-te chanchin tha a ni. Sertan lote chanchin tha chu Jentail-te chanchin tha, khawngaihna chanchin tha hi a ni. Mi zawng zawngin kan ring thei hi a ni. Hemi khawngaihna chanchin tha hnuaia sakhua kohhran lo awm tur hlimtlai hi Paula hian a chang a ni. Tichuan, an hlimthla chan hi vawiin han sawi tawh a, a vai chuan ka sawi hman lovang, sawi ka duh a. Petera tih hi a hming awmzia chu lungpui tihna a ni. Paula tih hi a hming awmzia chu te te reuh te tihna a ni. Small tihna a ni, te tihna a ni. Tin, Paul Paula hming hian hming pahnih a nei a, a hming hmasa eng nge? Saula. Chumi lo leh hming dang in hria em? Pathum a ni maw neih? Kisa te reuh a ni lo, Kisa chu Petera. Hming pahnih a nei a ni. Petera erawh hi chuan hming pali a nei a ni. Thil nung pali tama lo ding tur a ni vangin. Tichuanin Pathianin Kohhran a din nan hian Paula hman a tum em? Tum lo. He lungpui chungah hian ka Kohhran ho ka rem chho vang a. Mithi ka kulh kawngkhar pawn an ngam lo vang a ti. Paula hian Kohhran ka rem ang a ti ve reng reng lo va. Petera chuan Kohhran rem a tum tih hi a hre ve reng sia Paula hian a va ru chhuak ta a. Pathian din ni miah lovin, Pathian rem chhoh ni miah lovin Tirhkoh Paula'n keiin ka phun a, Apollo-va'n tuin a chawm a ti ta a ni. Chuti chuan Zentel Kohhran kan tih zawng zawng hi Pathian Kohhran a ni reng reng lo. Pathian phun a ni reng reng lo. Tirhkoh Paula phun vek a ni. Ama'n a sawi a ni. Keiin ka phun a, Apollo-va'n tuin a chawm a ni ti. Chuti nih si chuan engate a lo phun ve ringawt. Bible-in engtin nge a tih? Kung zawng zawng ka pa vana mi phun loh hi chuan kit vek ang a ti a ni. Chuti nih chuan Zentel nikin kan tih a thlen ngei ngeiin a chhan tur chu pa phun loh reng reng hi kih vek tur an nih vang a ni. Tichuan Petera erawh chuan lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mithi khawkul kawngkhar pawn chu chu a ngam lo vang, chu mai chu duh tawk lo, vanram chahbi te ka pe ang cheng a, leiah eng pawh i phuar chu vanin a phuar ang, Leiah eng pawh i phelh chu vanah phelh a ni ang. Helai tak hi a pawimawh lutuk. Leia phelh hi vanah phelh, leia phuar hi vanah phuar a ni. Vana phuar hi leia phelh tur a ni lo va, vana phelh hi leia phelh tur a ni lo. Leia phelh hi vanin an phelh ve ang tih zawk a ni. Chuvang chuan. Thil pawimawh deuh pakhat chu, engkim vana awm te, leia awm te, hetah hian fawk khawm a nih theihna turin, Krista leh a ram a lo din theihna turin vana awm te, leia awm te, vawinia kan ngaihtuahna reng reng khawvela awm lo tura dah kan ngah mai Bible-ah hian kan ngah lutuk. Khawvela awm lo tura dah kan ngah lutuk. A pawimawh ber mai, ram luah tur te, Jerusalem thara lut tur te, chhinchhiahna tur, beram no nunna bu hi khitah boruak lama awm turin kan han dah tlat mai pe pek a. Khi lama hawn tur emaw kan ti a, khi lama phelh tur emaw kan ti tlat a. Leia phelh hi vanah phelh, leia phuar hi vanah phuar, lei lamah zel ni phelh hmasak tur ni. Kan phuar dawn pawn lei lamah zel phuar hmasak tur. Chuvang chuan Beram no nunna bu kan tih khi lamah awm hmasa tur a ni lo, he lamah awm tur a ni. Leiah ni hawn tur ni, leiah ni phelh tur ni, leiah ni phuar tur ni. Chu chu leia awm tur, leia lo ding tur a ni van. Chu chu vanram chabi te ka peng che a ti. Petera hnenah a tiam thlap mai ni. Tichuan Petera chuan Israel te chanchin tha chiah a kawl a. Paula erawh chuan Zentelte chanchin tha a kawl a ni. Zentelte tirhkoh a ni. Paula hi a lo pian thar tirh chuan kan sawi teh ang. Amah chuan ringtute ti duh dah tu a ni. Gamaliela ke bula seilian a ni a, Farisaite aia Farisai a ni. A duh khir em em a ni. Tichuan Damaska daiah engin a chhun thu a ni. Damaska hi ngaihtuah teh. A pianna hmun hi Bible an chhun ngai em? Abraham-a'n fa a nei a, a fa nei thei si lo va, bawi nu lakah fa a nei a Ismael-a. Tichuan chhungpui nu lakah fa a hre a nei thei si lo va. A thi dawn hnaiin a hre tawh si, upa tawh si a. Pathian hnenah Ismael-a hi Ima a awm thei sela a ti a, kha kha chu ni lo a ti a. A nih loh chuan ka chhia loh Eliazara hi Damaska dai a piang hi hei hian roluah mai rawh se a ti a. Pathian chhanna eng nge? Damaska dai a piang khan ka roluah thei lo vang a ti hmak mai a ni. Thuthlung lui kan chiang rawh. Tirhkoh pawl lei roluahtu tur a ni reng reng lo. Damaska dai a piang a ni. Damaska daiah engin a chhun thlu a, a chhun thlutu pawh hre lo. Kan hriat loh hi Lalpa kan han ti leh ngawt thin a, Lalpa te tu ngei ni tih a ni kha. A hre reng reng hleinem. Lalpa tu ngei ni tih. Kan hriat loh thil mak deuh hi Lalpa kan ti leh ngawt thin a. Tichuan, i tih duh dah Isua hi ka ni e, a ti a. Tichuan, Paula hi engatinge a pian thar ve leh lei a tlu? Lei a tlu nghal a ni. Vaivut a kai nghal a ni, Paula hian. Adama thlah chanchin tha a luhpui nghal chat Jentail te hi. Vaivut a siamah hian a rawn luhpui nghal chat ang. Vaivut a siam chanchin tha hril tur a nih vangin, Adama te Adama thlah te chanchin tha hril tur a nih vangin leiah a tlu nghal a. Chu mai hleinem a mit a del nghal asin. A mit a del nghal a, ni thum chhung khua hmu lo. Kum sang thumna thleng hian pawl a mit hi a var dawn lo reng reng. Kum sang hnih chhung tah hun angin kum sang thumna. Ni thum chhung pawl hi a mit a del a ni. Chu pawl a chu kan ti teh ang, hmana pawl a kha maw ka sawi inti ange. Zekhel mai mai a nih kha. Vawiindia pawl a zirtir hnuaia awm kohhran te hi he mite awm dan tur ziai hi chang a ni, Tirhkoh Pawla'n. Hmana pawl a kha ni lo, tuna pawl a hi ni, pawimawh ta chu ni. Kan mit a del tlat a, a zirtirnaah khan hmu thei a kal lovin rinna in kan kal zawk thin. Hmu thei a kal lova rinna a kal zawk te kha a ni. Chuvang chuan rinna a kal reng reng kha mitdel kan lo ni a. Ni thum chhung kum sang thumna thleng chu Jentail te mit a var dawn lo reng reng. Chuvang chuan a ni hmu mah sela an hmuh tak tak lohna tur leh hre mah sela an hriat tak tak lohna turin mitdel leh bengngawng kan lo ni reng a nih chu Paula zirtirna hnuaiah hmu thei a kal loin rinna kan sawi kan kal zawk thei. A ni Petera hi hmu theiin a mi a kal loh ni nang le. Petera chuan heti hian a tiang, Kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo a tiang. An thuthlung ke ni ngun deuhin ngaihtuah rawh u. Hemi te pahnih hi keini chuan kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo. Min a hmuh chu a sawi thin a, min a hriat chu a sawi thin. Keini chu hmu thei a kal lovin rinna in kan kal zawk a ni, a ti hmak mai a ni. Paula hian Zekhel an nia, Zechang an ni a. Zentel Kohhran kum sang hnih lo ding tur hlim tha changtu a nih vangin Tirhkoh Paula rawngbâwl chhunga kum hnih tiraw? Kum hnih chhung rawng a bâwl ang, Tirhkoh Paula hian Jerusalem kulh pawnah, Jerusalem pawn lamah, Israel khawpui pawn lamah Zentel ramah Tirhkoh Paula hian kum hnih pum hlum rawng a bâwl a. Khawiah nge a chet tlat? Mahni in lovah mi in luah hawhin a ni. Bible in ziak ang chu chu mi in luah hawhin mi in luah hawhin kum hnih Paula hian rawng a bawl a ni.